A pasal hlui turna avanga puitling film luhchilh a nih thu Mia Khalifa-in a sawi chhuak. Mia Khalifa chuan a pasal hlui nawrna avanga puitling film luhchilh a nih thu a sawi. Hun rei vak lo puitling film industry-a a cham chhung khan Mia Khalifa hian mi hriat a hlawh hman hle a, mahse khang puitling film changa hun a hman lai kha tunah thlir letin a dam chhunga thil tihsual lian ber a ni tih a sawi lang bawk. Mia chuan a hun liam tawh a, a thil tawn hriat te leh tun hnua a rilru put hmang chu Stephen Barlett Diary of CEO podcast ah a sawi chhuak a. A sawi danin a pasal hlui hi khatih laia US Army kha niin a hmaa puitling film industry lam chu chhawp chhuah sakin luhchilh turin a fuih nasa tih a sawi a ni. Mia Khalifa chuan puitling film a chawlhsan hnuin a pian tir ata a hming dik tak Sarah Jo Chamon chu a thlang zawk tih a tarlang bawk. Mia Khalifa hian puitling film a luhchilh hnuah harsatna na men lo a tawk zui a, mipat hmeichhiatna lam hawia khawihchhiat a nih bakah ISIS lam atangin thah tuma vona a dawng zui bawk a ni. Kim Kardashian-in a tawpah Pete Davidson nen an inthenna phena thudikin thup The Kardashian-ah a puang chhuak. SKIMS founder Kim K chuan a tawp a tawpah a bialpa hlui Pete Davidson nen an inthenna phena thudik awm a sawi chhuak ve leh ta. Kim K leh Pete te hi kum khat dawn an inzui hman a, rin loh takin an inthen ta thut a nih kha. Reality star Kim Kardashian chuan Pete Davidson nen engvang bera inthen nge tih lam chu tarlang lo mah se an pahnihin kawng engkimah an thu a inhmu dun hle tih a sawi. Hei bakah hian Kim K chuan Pete Davidson nen an inlaichinna an tih tawp dan sawi chhuakin an inkarah thu harsa leh khirh engmah awm loin an inthen tih a sawi lang bawk. Mahni lawk khan Met Gala ah Kim K leh a bialpa hlui Pete Davidson te chu red carpet ah an tih ti dun lai hmuh a ni a. An inkarah sul hnu ngaia lunglenna lam engmah a awm lo thung. Tun dinhmunah Pete Davidson chuan bialnu thar Chase Sweet Wonders nei tawhin Pete chuan a bialnu Chase chu fiamthu duh tak leh hlim thei tak a nih thu sawiin an inleichinna pawh a kal tluang hle tih a sawi a ni. Hei bakah hian Pete chuan engkim langtlang leh tlangnel taka Kim K nen thlir dun a pawimawh thu a sawi ve bawk a. Met Gala red carpet a an intawh hma pawh khan vawi engmaw zat an intawng tawh tih a sawi lang bawk. Gun Fox-in dysmorphia natna a vei, a taksa pian phung lan danin a ti lawm zo lo. Kum 2023 Sport Illustrated swimsuit cover girl actor Megan Fox chuan taksa pian phunga lungawi lohna chumi ina a nghawng rilru lam buaina dysmorphia symptom a nei tih sawiin he thil hian a ngaihtuahna a chawk buai nasa tih a sawi. United States a cheng population 5 million atanga 10 million vel zet chu he mahni taksa pian phunga lungawi lohna Body dysmorphia an tih mai hian a ti buai niin an sawi a, heng mite zingah hian khawvel hriata milar actor Megan Fox pawh a tel ve a ni. Amah Megan Fox sawi danin midang ten a taksa pian phung an hmuh dan leh pian nalh an tih angin amah chuan a taksa chu a hmu ve ngai lo va, a pian phung chu a ngaina hlawl lo tih Sport Illustrated interview a neihpuinaah a sawi chhuak a ni. Midangin kan taksa pian phung lan dan min hmuh dan leh mahni kan inhmuh dan inperhsan lutuk ang chi hi body dysmorphia emaw body dysmorphic disorder tia sawi a ni a. Dysmorphia symptom nei te chuan mahni taksa put danah lungawina an hmu thei lo a ni ber.